Awle, zanin chu chanchin tha luka ziak bung sawm chang 70 atanga chang 20 inkar thu hi kan zir ho dawn a ni. Luka bung sawm chang 70 atanga chang 20. Luka bung sawm chang 70 atanga chang 20. 70 te lo kir leh thu. Pathian thu thianghlim i chhiarin lo ngaithla ang u. Tin, 70 te chu lawm takin an lo hawng a, Lalpa, ramhuai te pawh i hming avangin kan thu thuin an awm an awm, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Ṭek anga Setana van atanga a lo tla kha ka hmu asin. Ngai teh u, rul te, khawmual kaikuang te rah theihna thu ka pe cheu a, engmahin a tina tawp lovang che u. Nimahsela ramhuai te in thu thu an awm avang hian lawm suh u, vana in hming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u, a ti a. Nimahsela ramhuai te in thu thu an awm avang hian lawm suh u, vana in hming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u, a ti a. Lalpana thu thianghlim kan chhiar tak te kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Luka bung sawm chang khatna kan en chuan, He thu hi kan hmu a, tin, chumi zawhah chuan Lalpan midang 70 a ruat a, a kalna tur khaw tinah leh hmun tinah a hmaah pahnih zelin a tir a. Hei hi chanchin tha hril turin a tir a ni tih kha lo hria ila, simna thu puan leh puang zel tur khanin 70 te kha 12 bakah khan Lalpan a tir a ko a ni tih kha helai chang hian fiah takin min hrilh a. Tichuan heng 70 te hi a tir chhuak ta a, rawngbawla an chhuahnaah khan an hlawhtling em em mai a, Pathianin an rawngbawlna kha mal a sawm a, Lal Isua Krista hming thil tih theihna hmang khanin thil nasa tak an ti a, tichuan chung an tih zawh hnu chuan an rawn hawng a ni. Awle, chulai takah chuan helai zanina kan zir tur Pathian thuah hian kan lut chho dawn a nih chu. Chung 70 te an rawn hawng chuan eng nge an rawn tih? Tin, 70 te chu lawm takin an lo hawng a, a ti phawt a ni. I Pathianin a min tirhnaah chuanin lawm takin kan hawng thin a ni. Tiro, Lalpa tirh eng nge hlawhchham hi an awm ngai lo reng reng a. Pathianin a tirh, Pathianin a a thu ngei a kal tura a tih, a thu awi a kal chhuak te hi lawm takin an lo hawng thin a ni. Zaninah hian chu chu i lo hre thar leh ang u. Tap chungin buh chi feh pui mah se ti hlim takin an buh phal te nen an haw leng a ti tlat. Chuvangin zaninah hian Lalpa rawngbâwl tura feh chhuak te hian harsatna kan tawk a, beihna te kan tawk thin a, Setana khanin a theih theih a thuhnuai a dah ho kha min bei turin a chawk tho thin a ni tih hi Bible atangin fiah takin kan hmu a. Tirhkohte thil tih kan chhiar chuan Luka te khanin Paula te kha an zui a, tichuanin chuta tang chuan tirhkohte thil tih pawh hi a rawn ziak thei kha ni ta a. Mahse, chanchin tha hriala kalna apiangah khan Pathian hnathawh ropui tak a thlen rual rualin dam lo te an dam a, kebai te kein an kal a, ramhuai te hnawhchhuahin an awm a, chanchin tha miin an dawngsawng a, an lo pian thar phah a, nun thar an neih rual rual khan dodalna kha chawhthawiin awm zel a nih chu. Helaiah hian kan hriat tura chu Efesi bungruk hian kan buan te tisa leh thisen an ni lo tih hi kan ngaihthlak ngun a ngai khawp mai. Chang 12 naah chuanin tisa leh thisen kan buan lo tih hi Efesi Bible hian chiang takin min hrilh a ni. Helaiah hian ringtute hian kan buana hi kan hmel hriat loh chuanin mihring takin a chhan chu chu tisa leh thisen ni lo chuan mihring an rawn hman thin avang hian An hmanrua te va huat let ve mai hi a awl em em mai ni. Helai takah hian ringtu tam tak hi kan la harh lo ni hian ka hria. Seta neihna a rawn hman a te hi kan man thin lo va, an phena thawktu hmu thiam lo hian a hmanrua te kha kan lo bak kaihpui a, kan lo inchhang lawk thin a, chutah chuan kan eng hi a lo lang lo leh thin a ni tiraw. Ringtute chu dawh thei tura ko kan ni tih hi zaninah hian chiang takin i hria ang u. Tichuan, chulaiah chuan Pathianin a min tirhnaah hianin chung ramhuaite chu tute nge, tute nge kan hmachhawn tur? Engvangin nge helai chang hi zaninah hian zir tur atana Lalpana min pek kan tih chuanin kan buante hi kan hmelhriat an ngai ni. Tute nge an nih le? Thupuan bung 12 atangin kan tan daih a ngai nih chu. A mak khawp mai helaiah hianin. I tute hi nge maw kan buan le zaninah hian kan zir phawt dawn a ni. Thupuan bung 12 kha an keu ta ula. Chang thum an en ro le. Thupuan bung 12 chang thum kha en ro le. Hmeichhia leh dragon chungchanga a thusawi pakhat kan la chhuak dawn a ni. Tin, thil mak dang vanah lo lang leh a, ngaite dragon sen lianpui lu sarih leh ki sawm nei lal lukhum pasarih khum a lo awm a. A mei chuan van arsi hmun thuma thena hmun khat chu a hnuk a, leiah a paih thla ta a. Tin a hrin huna a nau chu a len theih nan dragon chu hmeichhe nau hring tur hmaah chuan a ding reng a. Awle, helaiah hian dragon chu tunge ni ta le? Changkuana kha en thla leh ta ula, bung 12 changkua, bung ngai chiah changkuana kha. Tin dragon lianpui, rulpui tar diabol leh Satan an tih, Khawvel zawng zawng bumtu chu an paih thla ta a, a ti a ni. Chuvangin helaiah hian chang thumna a dragon lu sarih aw um a lo lang a, lu sarih leh ki sawm nei a kha chang kuahna ah chuan Diabola leh Setana a nih thu kan hmu a nih chu. Aw, chuan helai dragon a hi a bung ngai vekah khan a rawn sawi fiah ta a, Setana a nih chu helai dragon a sawi hi. Enge chu chuan a ti le chang lina chuan a mei chuan dragon chuan mei a ni nih chu. A mei chuan van arsi hmun thum a then a hmun khat chu a hnuk a, leiah a paih thla ta a. Kan hriat angin mei chu dragon chakna a ni a, chu chu hei enge kan tih awle te atang pawh hian a chiang ang chu maw. An mei hian sa an hlap tawh chuanin tikhanin an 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 vai ruih a, chumi hun lai tak chuanin an seh thin a, an roll pui thin a ni. An mei ah hian an ei eng nge tam tak a thau ah khan khawl thin bawk ta a, chu mei chu chak em em mai a, chumi chuanin lawng te ang chi an hlap phei chuanin a keh thei a, chunga chuang te tan pawh hian a hlauhawm a ni tih te kan hria a. Tichuan helaiah hian dragon chuanin a mei chuan vana arsi hmun thum a then a hmun khat chu A hnuk a tih hi vana arsi a tih ho hi tute nge tih kha thupuan bung khatnaah khan a hrilhfiahna kan hmu daih a, chu chu lo keu leh ta ula thupuan bung khat chang sawmhnihna ka kut ding lama arsi pasarih awm i hmuh te leh rangkachak khawn var dahna pasarih te thuruk chu tiin Lalisua chuanin Johana hnenah hianin a thil hmuh thuruk leh awmzia kha ti hian a hrilhfiah ta a. Arsi pasarih chu Kohhran pasarih te tirhkoh an ni a, a ti a ni. Engvangin nge BSI Bible-ah hian tirhkoh tia kan Bible lettute khanin an leh ka hre lo va, a Greek tawngah chuan angelos a ni a, chu chu van tirhkoh tia lehlin tur a ni. Hmun dangah chuan van tirhkoh tih hlir a lehlin a ni a, tirhkoh tih an lehla chhan hi ka ka hre lo va, an rilru ka va tawm chiah lo va, marawh chu a literal translation ah chuan Greek tawngah chuanin van tirhkoh a ni a, chutia tih mai tur chu a ni. Ahh chuvangin arsi te chu van tirhkoh sawina a nih chu. Chuvangin, he dragon a nihna changkua kan hmuh Diabol leh Setana chuan a meiin vana arsi a tih chu Pathian van tirhkoh hmun thum maw hmun thum a thena hmun khat hmun thum a thena hmun khat kha a lama tang turin a thlem thlu ta tihna a nih chu. Leiah a paih thla ta a, a ti a ni. Ama rual khan leiah paih thlakin an awm a ni. Aw, a chhan chu helai bung sawm, chang sawm, eh, Luka bung sawmah khan eng nge kan hmuh? Uh, ṭek anga Setana van aṭanga a lo tla kha ka hmu sin tiin Lal Isuan a sawi a ni. Khawiah nge tlak leiah a tla a ni? Tiraw? Chuan leiah khanin a rualin vana arsi hmun thum a ṭhen a hmun khat kha A hui thla tel a ni. Helaiah hian vana tuna kan arsi khi ni lo a ni tih kha i chiang leh bawk ang u. Maw? Arsi khi chu a ngaiin a la awm reng Pathianin a tir a siam kha. Mahsela in helai arsi a tih symbolic speech a ni a, arsi chuan entir a nei a, chu chu van tirhkoh a ni tih kha thupuan bung khat atang khan kan chiang tawh bawk a ni. Awle, engtin nge a hui thlak theih kan tih chuan. Pakhatnaah chuan Ezekiel-a bung 28 chang 11 atanga sawm parkua a a chanchin kha inzir a ngai ang a. Chutah chuan tha famkim tak finna khat mawina tinreng tiin Lucifer-a chanchin chu Ezekiel-a bung 28 chang 11 ah kan hmu a nih chu. Pathianin a tir a siam khan tha famkimin a siam a nih chu. Chu tha famkim tih awmzia chu thil a that famkim leh famkim loh teh fung ah an hmang hial a nih chu. A dawt lehah chuan finna tinrengin Lalpan a thuam a ni. A dawt lehah chuan mawina tinrengin a bel a, chutah chuanin a mawina chu rangka chak ah khanin ih lunghlu chi hrang hrang chi kua kan Bible ah chuan a ni a, mar chu Septuagint, Greek translation, ah chuan lung chi 12 te sawi a, chu chu puithiam awm bel thin heta Exodus vela kan hmuh kha a ni a. Chuvangin nihna hrang hrang ropui tak tak a nei a, cherub hriak thih a ni bawk tih Ezekiel atangin kan hmu a, cherub chu sipai an ni a, hriak thih tih chu hna bik thawk tura cherub zinga pawh a ruat tihna a ni. Chu chu enge kan tih chuanin ih hliahkhuhtu, aw, covering cherub a ti ta, chu chu thuthlung, Bawm an siam khanin Pathianin Mosia hnena thu pek chu Sinai tlangah khanin cherub te khanin zangena chhut phah kha an hliah khuh tur a ni. Tiraw? An thla khan thla kha inkhawih tur a ni. Chuvangin hliahtu cherub tih awmzia chu Pathian lal chhut phah vengtu a ni. Aw, chutiang khawpa dinhmun sang chelh a ni a, tha famkim a nia, finna khata siam a ni a, mawina tinreng Lalpana bela Tichuan amah atang khan music chi tinreng a chhuak thei ni tih kha a King James Version kan chhiar chuanin your pipes and your timbrels a ti a, chu chu sap tawngah chuanin musical instrument zawng zawng a ham a ham rik chi te, a per a per rik chi te, khang zawng zawng kha huam tel vek a nih chu. Tichuan zaninah hian kan hriat tura chu chu Lucifer-a chu engvangin nge i paihthlak a awm? Ezekiel-a bung 28 ah chuan i mawina avanga lo chapovin a ti. Maw? Pathianin a mawina tinreng a bel avang khan a lo chapo ta a nih chu. Chu a chapona avang chuan a finna chu tih khaw lovin a awm ta a ni. Helai tak hi a enge a indawt dan ka sawi a hi ngun takin lo ngaithla ula, Ezekiel-a kha inzir a ngai ve ang chung zawng zawng hre tur chuan. Tichuan, mawina tinreng Lalpana bel avang khan amah leh amah kha mawi a inti ta lutuk a, Isaia bung 14 chang 12 inchhiar chuan, Aw var parh zing lam fapa Lucifer tih hi khat atanga lak a ni a, a Hebrai tawngah chuanin var parh tih kha Yehilel a ni a, chu chu Lucifer tiin Latin tawnga Origen-a khan Latin Vulgate an tih tak a translate khan a lehlin khan Lucifer tiin a dah ta a, chumi awmzia chu eng kengtu-a maw light bearer tihna a ni. Tichuan, Zaninah hian kan hriat tura chu, chutiang chuanin chu eng kengtu-a chu a mawi em avang chuanin ka, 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 maw, a chapona kha kan hmu ta a nih chu. Ka lal thut phah chu hmar tawp retah ka han hung ange, a ti a. Pathian arsi zawng zawng te chungah ka awm ang, a ti a. Awmzia chu vantirhkoh pakhat nih kha duh tawk lova, chungnung ber nih a duh a. Chu pawh chu a la duh tawk ta lo che va, chung nung ber ang maiin ka awm ang a ti ta a nih chu. Chuvangin ka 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 kha rawn awm chho a chi nga vel in hmu ang a, mahse Lalpa chuan Seol mawng retah ka paih ang che ti a ni. Ka unaute u Zaninah hian kan hriat tur chu maw, helai zirlai pawimawh lutuk chu Mahniin chawisang tum apiang chu kan Pathian hian a do dal a, a hnuk hniam thin. Mi chapo hi ka thlarangin a do dal a ti tlat. Chuvangin sual bul kan sawi mek tunah hian Eden bawhchhiatna kha sual bul a ni lo. Eden-a mihring a dah hma daih khan Lucifer-a hi tlu fel vek tawh. Chumi chanchin chu a zirtirte an chapo loh nan Lal Isua'n Luka bung sawm chang sawm pariatah a hrilh ta a nih chu. Chang khat lekah hian a phenah thu tam tak a awm a nih chu. Ṭek anga Setana van atanga a lo tla kha ka hmu asin a tih khan a chapo avanga van thumna atanga lei a paih thlak a nih thu a sawi a nih chu. Chu chuan thu tam tak a sawi a, engvanga paihthlak nge tih kha chhui ngei ngei tur a ni ta a ni. A chapo avangin a paihthla a ni. A chapo avangin Pathian vantirhkohte zinga ropui tak pakhat nih kha duh tawk lo va. A vantirhkohte zinga a ber nih pawh duh tawk lo va, a lal chhut phah thuneihna nei chin a nih chu maw? Lal chhut phah a nei ve a ni Setana hian. Chu chu thupuan bung hnih leh bung thum in chhiar chuanin Setana chhut phah awmna tih ten Bible-ah kan hmu a nih chu. Chu chhut phah chu hmar tawp retah van thumna vanah pawh a sang bera inhlan chho a tum a nih chu. A mawina avanga chapo in chapona ziah chu eng nge? Ka a ni tawp mai a ni. Ka mawi maw, ka ropui, thil ka ti thei, ka fing, ka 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 ni vek ta, kei hi chu vangin chawimawi a awm tlak ka ni. Kaw, engkim maiah khan thu neih duhna te, midang rah ve duhna te, tual thahna te, engvangin nge Zohana Bungriatah khan Lal Isua'n a tir atang rengin Diabola chu tual that a ni a tih inhria em? Pathian pahnih an awm thei lo. Pathian hmun luah a tum a nih chuan Pathian a tihhlum a ngai. Awmzia chu a thinlungah tihhlum tumna rilru a pu fel daih tawh. Chu chu tihlawhtling turin amah ringawt chuan a thei dawn lo tih a hriat avangin Thupuan bung 12 chang li kan hmu ang khan Lalpa vantirhkoh hmun thum a thena hmun khat chu a lam tang turin a thlem thlu ta a nih chu. Kaunau zaninah hian hei hi chiang takin ka hrilh duh che, Diabola hi basa ngam suh. Mi thenkhat chuan Kraws-ah Lal Isua min hnehsak tawh. Engmah ni lo, rul lu ti thitling tawh lawm kan tia, a dik thlap. Mahsela a thil tih theihna hi Lalpan a laksak lo tih hria ang che. Finna khata tira siama kha a chhuhsak reng reng lo va, a ni lo zawngin a hmang tawh. Tharumin a bei dawn lo che ka unau. Hei tak khi ringtu tam takin kan hre lo. Fin ver vekna in a bum dawn che. Sual reng reng la hre lo, la tem lo evi a hmin thei a nih chuan fimkhur ang che aw. Chuvain Petera thawnkhat bung nga chang riat chuan, Ngaihven ula fimkhur rawh u, a ti. Sap chungah chuan be sober and vigilant a ti. Sober awmzia chu enge kan tih chuanin rui lo tihna a ni. Khawvel ruih chilh suh, sum ruih chilh suh, aw, harh fimin awm rawh, thlarau a harh fim a fim a ngai nih chu. Thlarau a khat lo hi chu maw an harh fim lo a nia. Ngaihtuah ni an na nuaih mai a ni. Zaninah hian nu nuaih a rawn kal kan awm em? Maw? Chu nu nuaih maia chu Pathian hian a ngai thei lo tih kha kan hriat a ngai. Setana hian a thawhpui thei lutuk bawk. Nu nuaih hi thawhpui nuam a ti tawp mai a ni. Pathian thu ina a chhit en tawh thil awmzia hria ringtu hi Setana hian ti vak ngaihna a hre lo. Mahse inthlahdah chuan tih ngaihna a hre leh tho ang. Chuvangin inthlahdah thiang lo tih hi zaninah hian fiah takin i hria ang u. Chuvangin kan buana hi maw a mai mai lo tih hi i hria ang u. Pathian han do a han ti hlum a, Pathian vantirhkoh te ngei ngaihtuah teh hmun thum a then a hmun khat a lam atang tura thlem thlu thei a ni maw? Chuvangin Evi leh Adama pawh thlem thlu. Chu thlem thlutu chu zaninah hian i hmel hriat chian a ngai. I tisa mit chuan i hmu miah lo. Mahse maw, i tisa chakna te, i mit chakna te, damchhung ropuina i ngainat zawng zawng te, in leh lo i duh te, thawmhnaw tha tha i duh te, pheikhawk mawi i duh te, motor nalh leh tunlai ber ber leh phone changkang ber ber i it te kha A hre lutuk. Chung hmanga i chakna ngei hmanga i thihna hmun hruai thlenna ah che hian Masters degree a nei tawh a nih chu. I hrethiam em? Kum sang ruk practice a nei tawh mihring thlem tur hian. A tactic hi maw a hmanrua a beih dana hi a thlak miah lo a chhan chu thlak a ngai lo. A la hlawhtling zel. Pathian chu misual angin a rawn lantir a. Uikawm leh khuahkhirh ching angin a rawn pho lang thiam em em a, min hmangaihtu a kha kan hmelma anga tarlan hi thiam a ni. Chuvain Lalpa laka vui vui tawng ka hriat hian tu dawi atin nge an awm mek tih hi a chiang a nih chu. Pathian thatna leh hmangaihna leh aw rinawmna zawng zawng hi dam chhunga chhui sen lo leh chung avanga lawm avanga mittui tla tur kan nih laia. Vuina tur ringawt mai kan hmu thin hi chu bumin kan awm a ni. Evi khan Eden huanah khan a mamawh zawng zawng a ni. Phal loh pakhat chauh a ni Pathianin. Mahse Setana chuan maw a phal loh pakhat te a kha a hmuh len tir thiam tlat. Evi, chhia leh tha hriatna thei rei phal na nge a rawn ti reng reng lo mia ni lo. A fin zia i man em? Engmah ei phal na nge a rawn ti. Kha thing rah pakhat te kha Engmah em mi? A dang zawng 19 phal alawm. A ni lawm i tunah hian khawvela a pumhlum mek a te hi Pathianin a phal loh pakhat te a kha Setana hian a hmuh len tir thin. Pakhat te mipat hmeichhiatna, pakhat te ruihhlo, pakhat te eirukna sum leh pai. Pathianin a phal zo zai i boruak hip te hi Lalpan ka thu loin i hip thei lo a ti ngai em mi? Ni rawn chhuak te hi chhiah a chawi tir che em mi? A thlawrin a pe che ni lawm ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Ruah a sur tir te hi PHE supply zawng zawng ai nasa sin. Kan khawl thiam lo mai mai pawh. Lei hausakna leh rah a chhuah te hi i ti em mi? Ama dah sa rawn ṭo a nih hi. Ramsa te i siam em mi? A siam sa i ei ṭhin alawm. Chung leng sava te i din em mi? Lalpa siam a si. Sangha te hi din em mi? Lalpa siam vek. Ngawi teh, nangmah nen lam khan a siam i ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A thawk khum avang a rawn nung che che ve mai ni. Aw mihring! Tunge maw ka i nih le? Maw? Lei leh van lal ber hma phun nawia chapo taka tawng phawr phawr tur hi tunge maw i nih le? Zaninah hian engmah kan nih loh zia leh min siamtu ropui zia hi hre thar leh teh ang u. Psalm 103 na chuan amah ṭih tur ang zia a thil tih theihna hria tunge awm a ti. A thil tih theih zia kan hre lo lutuk hi maw ṭihna chang pawh kan hre lo. Hria ilang chuan Pathian nung hmaah hian misualte hlauin an khur ang. An sim vang vang a. Zaninah hian kan Pathian nung engkim ti thei a hi ṭih turin a thil tih theih zia hriat tumin a thu ah hian zawng ang che. He hmelma pa hian thil pathum tum a nei. Tuin nge hrilh che hria em? Lal Isuan. A zia a hre hneh lutuk. Zohana bung sawm chang sawmah chuan rukru chu ru tur leh pakhat, tihlum tur leh pahnih, tiboral tur lo chuan a rawn kal lo a ti. Rukru hi ina rawn luh hian a rawn leng lut lo tiraw? Tum a nei. I zawng a nei. Thil hlu a zawng, hralh tur, ruk tur a zawng. Chutiang chiah chuan hmelma pa Setana hian Kristai chanvo ruksak che tum. Kristai lawmna ruksak che tum. Vanrama i chanvo chhuhsak che tum. Eden huanah khan a lo hlawhtling tawh a, i nunah hian a hlawhtling dawn em? Zaninah hian a thil tum hi hria la, amah dodal turin ralthuam famkim Lalpan a pek che hi inbel rawh. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau tlang deuhin ka hrilh ang che. I awi emaw awi lo emaw, i duh emaw duh lo emaw, Setana hian Pathian fa i nih tawh chuan a bei dawn tho tho che. I inpeih leh peih loh a buai lo. I inpeih loh khan a lawm hlei hlei. A awm a ni tih i rin loh phei chuan a lawm lehzual. Satan a awm tak tak ring lo Kristian in chhal an tam tawh zia hi hria em? Fictional character an ti. Mihring zel din ina a phuah chawp an ti tan tawh anih chu. A lawm hlei hlei kha kha. A awm a ni tih ring lo tu chuan engtin nge maw laka inbuatsaih ang le? Kohhran Zaninah hian thlarau a mi harh hian. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian nung fa a vawiin a awm a, Thlarau Thianghlim chuan tirin a awm a, chu Thlarau Thianghlim chuan a thu hmangin hmelma pa Setana buan tur hian a buatsaih thin. Do kan nei hria ang u. Kan khingpui a tih hian maw helaia tawngkam hmana chu ngun hnama invih, insah, inzai tum te ina an inbeihna hi a ni. Ngun hnam keng ve ve chu inthlahdah hun lo tiro, inthlahdah thiang lo tiro. A inthlahdah vei chuan a leh a tumpui khan, a khingpui khan a rawn vit tlang pawp mai dawn a ni. Chuvangin a inven a ngai, veng pahin a beih let a ngai. Chutiang chuanin ngun hnam vilik ve ve chuan an neih ve ve vangin an tan reng a, an inral rin reng a ngai a ni. Zaninah hian hmelma pa Setana nena kan inbeihna chu chutiang chu a ni. Inthlahdah thiang lo tih hria ang u. Nimin i bei a, i hlawhtlin tawhna kha vawiinah chuan i in-relax thei chuang lo. A thar a i buan leh ngai dawn. A bei leh dawn che. Kawng khata bei hlawhtling lo che anih chuan maw kawng dangin a bei ang che. I thinurna chawk chhuak zo lo anih chuan huatna in a bei leh ang che. Huatna hneh lo che anih chuan chapona in a rawn bei leh ang che. Chuta hneh lo che anih chuan thatchhiatna in a rawn bei ang che. I tih tur ngei ngei pawh tih peih loh ngawih ngawihna in a bei thin che hi maw sual beihna a ni tih hi hre tawh rawh aw. I peih lo satliah a ni lo, peih lo tirtu a awm. Chutiang chuan ngaihtuahna che pui pui te rawn dah ang a, i tisa chana chawk tho tur thil a hmuh tir ang che ang a, i en lo a nih pawn i suangtuahna ramah a rawn dah ang a. Ruihhlo ti thin a nih phei chuan a chakna te a rim te kha a rawn dah ang. Mipat hmeichhiatna i tem tawh chuan chu chu nia maw inneih hma hian tem loh tur a rawn chawk chhuak ang kha kha. Hurna ah hian kan tlan nasa nia Mizoram hi rapthlak tak a ni. Lalpa phei chuan Mizoram pawh ti lo ka hnena sawi danah chuan mihur ram ti. Mihur ramah mi rawn tir a nih hi. Chuvangin zaninah hian Lalpa ṭihna nei ila, kan hmelma pa hian a thil tumah hian a tum ru a ni tih hi chiang ang u. Meidil a tla dawn tih a chung thu inziaka hi, thupuan a inziaka hi, nikin ni a hun a inher chhuah hunah chuan a thleng dawn tih hi Setana hian a hai lo aw. A hai reng reng lo. Chuvangin mission a nei a. Keini thlarau bo man kan tum ang chiahin Setana chuan tam thei ang ber bum hlum a tum a, tih hlum a tum a. Tichuan chatuan boralna a kal ngei ngeina turah hian a rilru chhiat zia chu maw hruai tel ve a tum tawp. Meidil a rawh chawrh chawrh awmna turah hian tam thei ang ber hruai luh a tum a ni. Vanduai thlak takin Lal Isua'n a hnung zui hian tam dawn a ti tlat. Kawngka zauah chuan mi tam tak an kal thu Matthai bung sarih chang 13 leh 14 a sawi tlat. Chuvangin bawmin awm su tih hi Bible a tam hi. Hallelujah. Ka unaute u Pathianin min hmangaih lutuk hi maw bawm a kan awm theihna kawng hrang hrang lakah hian min venna chang hi a dah teuh. Chuvangin i Bible hi ngaina rawh. Ralthuam famkim tih hian maw ngun hnam tak tak i keng dawn lo a, thu hi a ngun hnam chu a ni. Rinna phaw hi a hranpa phaw va vuah tur awm lo. I rinna siamtu Bible Pathian thunung i thinlung ei khawl khawm hnem poh leh i nunpui tam poh leh phaw angin a veng ang che tihna a ni. Awm phaw angin. Maw? Chuvangin zaninah hian felna phaw te thutak kawng hrein a vai mai hian a thu atang vek a lak luh tur a ni. Thlarau a tawngtai kan tih pawh hi rau deuh ni lovin a thu hi rau ber. Hmel thu ka sawi hi thlarau a ni nunna pawh a ni a ti. Chu thu anga i tawngtai chuan thil a ti thei dawn a tih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. I phuahchawp tawngtai ni lovin Bible a tawngtai tura ziak ang hi tawngtai rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. A thu anga tawngtai hi sawt a ni. Ka unau Zaninah hian hmelma pa kan nei a, a thil tum hi kan hai loh a tha. Min ruksak a tum a ni tawh. I hrisel te ruksak che, taksa beihna che te hi. Hei thil pakhat kan hriat tur chu maw, Lalpa duh dan anga kan awm a, a thu anga kan awm chuan kan hriselna thleng hian min vawnsak a ti a. Kei Lalpa tidamtu che ka nih hi a ti. Maw, heng ka thupek zawng zawng te hi i ngaihsan a, i pawm chuan Aigupta mite chunga hri ka lentir ang reng reng kha i chungah ka lentir ve lo a ti alawm. Kei Lalpa tidamtu che ka nih hi, a ti. Chuvangin ka thu i awih chuan, ka thupek te i ngaihsan a, i pawm a, i zawm chuan heng hian a hneh lo ang che ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Maw? Chuan zaninah hian Pathianin damna leh hriselna tha te hi min pek a duh. Maw? Tin amah kan awm a, thu kan awih chuan kha kha min pe bawk dawn a nih chu. Rilru hahdamna pek che duh. Lawmna thuruk chu Lalpa hi a ni. Lalpa chunga kan lawmna hi kan chakna a ni tlat. Lalpa chunga lawm tlat te hi maw Setana hian tih ngaihna a hre lo. Israel fate beihna ber kha in hria em? Phun nawina in. Manain an tuh ni lo a, engmah than seng lo a thlawnin a sur tir tawp a, seng chiah khan tih tur. Seng a dah khawl kha a ni mai. Mahse maw khati chung khan sa kan duh. A awm lo lo, dap chhuak tura min kawhhmuh tu hi i hmelhriat tawh teh ang u. I neih en si lo a, i neih loh ringawt kawhhmuh tu che kha hmelhriat rawh. Va hmim ei sen lo an sur tir mai a nih kha. Mahse lungawi lo aniang tiro. An ka va hmim sa a awm lai khanin hriin a ti hlum hmiah tam tak. Ka unaute u Lalpan lawmna chang hre lo hi a lawm lo tih lo hria ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rinhlelhna a ni. Hel a zia a ni. Setan a zia a ni hei hi. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh a tih kha. Tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che. Dil ngawng ngawng rawh ti lo, a chungah lawm rawh tichuan a pe ang che ti. Pathian lawm zawng hi zawng ve tawh rawh, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tam takin a Pathian kan belhna ki hi dik hek lo i, min ti lawm tur hian kan bel thin alawm. Enge min tihsak theih a nih leh bel ta ila enge ka nei ang, engtin nge malsawm i rilru dik lo hrim hrim. Nizana kan ngaihthlak angin engkim chuanin Engkim chuan in huamin i zui ang. A thu awin amah tih lawm tumin i nung ang. Chutianga tih lawm tuma i nun chuan malsawmna hi chu i zawn ngai lovin malsawmna in a rawn zawng zawk ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, practical a tawn hriat sawi tur a van tam em zaninah hian. Theory kan sawi lo a nia aw zaninah hian. Damna leh hriselna chungchangah te, sum leh pai leh mamawh zawng zawng chungchangah te, mite duhsakna zawng zawngah te, Lalpa rawng kan bawl a engkim kan kalsan huam tak tak a, a tana bungbel thianghlim a hman tlak ni tura amah thihna nena kan inserhsan ngam tak tak a thu kan awih chuan maw? Kan mamawh tih vel hi chu maw tisa mamawh he leia khualzinna kan mamawh hi chu e engmah kan tlachham lo. A nei te thinlung a thawk mai ni. Lalpa chu fak erawng rawh se. Hallelujah! Hausakna ren rual lo kha a rawn release mai thin a nih chu. Kauna duh tak teu zaninah hian khang kha buaipui suh u. Zentel te buaipui tawk lek a ni. Ringlo tu te buaipui tawk lek a ni khang kha chu. Nang erawh chuan a ram leh felna zawng ang che. Engtinge mi bote Krista hnenah ka hruai ve ang? Lalpa, engtinge i thu hian ka khang? Engtinge thlarauin ka khang? Engtinge midangte hnenah chanchin tha ka hrilh ang? Maw? Kha kha buaipui rawh. Engtinge ka thian nu la piang thar lo, la rui thle reng tan hian ka tawngtai sak ang tih kha buaipui rawh. Engtinge thil pekin ṭan ka lo lak ang? Engtinge chaw chaw te kha nghei dawn em Lalpa? Tih te kha buaipui rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutianga nangmah ni lova maw mi bo te i buaipui chuan Hallelujah chhandamtu chuan i mamawh chu pe zel ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu lawm a ram leh felna zawn awmzia chu thawi tein tikhan a fiah tur a ram leh felna. Sawmsarih te chu lawm takin an lo hawng a, Lalpa, ramhuai te pawhin hming avangin kan thu thuin an awm. Helaiah hian thil pakhat pawimawh lutuk ka sawi duh. Pakhatnaah chuan ramhuai te chungah hian Lali Isuan thuneihna vawr tawp a nei tawh. Genesis bung thuma hrilh lawkna kha Cross-ah, Calvary Cross-ah khan kum 2000 kal ta khan a thleng dik tawh. Hmeichhe chi chuan rul chi chu a lu a ti thitling ang a tih kha a thleng dik tawh. Rul chi chuan hmeichhe chi Lal Isua Krista ke artui ti thitling ang tih kha Kraws-a Juda Iskariota ka chhunga lut a Setana meuhin a a khen a man tir a, a khen ve tir a kha thleng dik tawh bawk. Hrethiam em? Ke artui ti thitling awmzia chu Juda Iskariot kal tlanga Lal Isua khen ve tura hralhna kha a ni. Aw. Inzinga pakhat diabula fa ni vei nen a tih kha. Aw. Juda Iskariota. Ei ru reng tawh a ni. Aw, khatah khan ka peng hman lo. Tichuan, rul lu chu Lal Isua'n Kraws a thihna hmang chuan zawlneite leh kan Pathian nung ngeiin a mihring thluk rual ruala min chhanchhuah tum dan a puan lawk ang ngeiin Kraws ah chuan i tithling ding tawh a nih chu. He khawvel Lal hi thiam lo changin awm tawh ti Lal Isua'n. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. A thuneihna zawng zawng i Lal Isua'n a chhu let vek tawh. Thupuan bung khat chhiar rawh. Thihna leh mitthi ka chahbi ka nei bawk a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngai teh ka lo thi a tunah chuan kum khuain thi leh tawh lo turin ka nung tawh. Hallelujah. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Hnehna famkim kan Lalpan a chan tawh avangin a nung zuitu a ringtute hnenah hian a hneh a chungah hian thuneihna pe tawh Lalpa chu fakin awm rawh se. Ramhuai hi hlauh tur a awm lo. Ramhuai hian an hlau tur che ni zawk. Mahse Krista i nihna i chian si loh chuan maw i hlau ang? Nge i hlauh? Nangmah awm khan hlau fe zawk. An ngam reng reng hlei nem. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua Krista hminga chhuak tura pek a chhuak lo hi ka la tawng lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Eng anga luhlul pawh ni rawh se. An chhuah ngei ngei ngai. An tawm rei leh an na rei ni mai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ko rau mahse lei maw, chu thu neihna chu Lalpan min pe a, tawngpawng ramhuai hi va basa ngam turin ka ti lo. A tul hunah he thu neihna i hman tur. A tul hunah a tih chu nangin a tul i tih hun ka ti lo, Lalpan a tul a tih hunah i hmang ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate an ni a ti. He thuneihna hman chungchangah pawh hian Thlarau Thianghlim kaihhruaiin kan awm tur a ni. Ka unauteu Thlarau thilpek leh Pathianin thuneihna min pek a hi a tel lo a kan hman kan hman chuan rau dang a tel vat zel. I man em? Lalpa nghak rawh. Chetna i nei avang khan chet tum reng ringawt suh. Tawng hriat lo i nei avang khan hman reng tum ringawt suh. Tihdamna i nei avang khan tihdam tur zawng ruai ringawt suh. Lal thu pek nghak rawh. Hallelujah Lalpa chu vakin awm rawh se. I hriat teuh avang khan tawng reng tur a ni chuang lo. I ka hawn sak hunah i tawng ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tisa rawngbâwl hi kan tam a nia aw Zoramah hian. Lalpa tirh ni miah lo. Vawikhat chu maw kum Laizawla ka mut laiin Lalpan chhunah mi rawn bia a nih chu. Ka tirh loh rawngbâwltu an tam a ti. Hria em chu chu. Pathian thu engemaw lai lo hre ve tur diah duh a, tei chhuak ve ringawt mai Lal tirh ni miah si lo. Zirtirte ngei pawh kha Lal Isua chuan kal ula hnam tina mi zirtir a ti siam ro ti a mahse Nghak ro ti leh a Jerusalem ah chuan maw thlamuantu pa hming an ti tir tur kha nghak ro a thlen hma chu chhuak chu ti. Thlarau Thianghlim thil tih theihna thuam kan nih loh chuan heng hi kan hmachhawn dawn a maw tih mai mai chi a ni lo. I hrethiam em chu chu. I pian tharna vanram kaina kha chu a tha e. Mahse maw heng ramhuaite hmachhawn tur chuan thlarau baptisma a ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu piangthar pangngai pawn a hnawt chhuak thei tho, min lo la kawi suh aw ka chhui kha. Amah chu thil tih theihna a thuam a kan awm a ngai tlat. Chu thil tih theihna min thuam chuan maw an tawmna lai te min hriat tir chat chat zel. An dawi lutuk. Maw chang leh hetah te khawi maw lai kan khawih hreh tur lai te hian an tawm a maw. An phakar lutuk. Mahse tih dan awm zel khang pawh. Chu Enzenenah hian chung ramhuaite chu hmachhawn tur leh an chunga thuneihna Lalpana pek che hre tur leh hmang tur chuan thlarau ei kha ngai mihring taka in pump chi ni lo. Mihring huaisenna kan sawi lo zaninah hian thlarau thianghlim atanga chhuak huaisenna thuama kan awm a ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thlarau thianghlim thuama kan awm a, aw, kan hman chuanin hlawhtlinna awm dawn a nih chu. Aw, pakhatna, thuneihna ramhuai chungah hian Lal Isuan a nei tawh. A nei tuah chu Matthai bung Sawmah te tin hetah pawh hian a inziak a, bung sawm chang khatah te thuneihna a pe bawk, a pe tawh che ringtui nih chuan. Mahse chu thuneihna chu a thlarau thianghlim kaihhruaina hnuaiah chauh i hmang tur a ni. Tin, ramhuai Lalpa'n a hnawhchhuah tir hnuah che hian ropuina hi Lalpa hnenah i hlan ngei ngei tur a ni. Ropuina chu a ta a ni aw, khawih thian loh thil a nih hi. Ka hrilh ang cheu khawih thiang lo a nih zia chu. Heroda khan a tawng khan mipuite chuan an rawn en a, E, mihring a nih loh saw, Pathian a nih saw tiin an chawimawi a. Bible chuan maw, Pathian hnena ropuina chawimawina hlan loh avangin, Tirhkohte thil tih bung 12 chang 20 atanga hnih ngaah chuanin, Ru, Lalpan a van tirhkoh tira rul hu tiin a kaw chhung kha chawp leh chilin a ei nga a, a thi ta nih chu. Rapthlak tawh. Pathian hian a ropuina hi maw a siam chawp mai mai mihringte hnenah hian pek a tum lo aw. Chiang takin hre rawh chu chu. Isai bung 42 chang riatah chuanin ka ropuina chu midang hnenah ka pe lo ang a ti. Chawimawi ka hlawhna chu maw milem siam chawp hnenah ka pe hek lo ang a ti. Lalpa chauh chu fakin awm rawh se. Chuvangin Lalpan a rawngbâwl tura hmang che a, sual Setana leh a hote ina an luh chilh an phuar an i tawng a nih chuan, Lalpan thuneihna hman tir bawk che nih chuanin Isua hming hnawt chhuak la, ropuina rawh Lalpa hnenah pe ang che. A chhan chu i thil tih theihna a ni lo va, lei leh van lal ber thil tih theihna a ni. I hmingin i hnawt chhuak bawk hek lo anga Isua hming chi an hlau. Tin amah ringtu loin a hming an hman ve hi an hre lutuk a, a ringtu ngeiin a hming a hman a ngai. E, thil tam tak a awm a ni aw helaiah hian Pathian dan bu hi kan zir ngai a nih chu maw? Lal tirh i ni ngai, lal thuneihna nena i kal chuanin i hlawhtling ngei ngei ang. Lal hming i hman a ngai, Isua Krista hming tihna a nih chu. A hming lo chuanin i hnawt chhuak thiang lo, thei lo bawk. Thil tih theihna i ta ni lo a, a ta ni. Mahse thuneihna a pek a che chu a thil tih theihna hman theihna hi thuneihna chu a ni. I ta ni lo, a ta ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. A thil tih theihna ramhuai an sawi sa tak tak mai chu maw hetia kuta kan khawih hlek te hi che vawn vawn mai a ni. An rak chel chul mai a ni. Main a kang. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Buai vak su kha tah khan. Hei hei tiang lampang hi ka sawi duh vak lo mahse sawi a lang tlat zanin chu. A thil tih theihna ropui zia hi maw. Vawikhat chu Setana bia hi ka hmaah hian ka thut tir a. Isua Krista lal leh chhandamtu a i pawm em ka ti a, aw a ti a. Mahse, amah mihring ka biak ka bia a, ka biak ka biak lai khanin hei Lal Isua hnena inhlan turin maw leh Lal Isua lal leh chhandamtu a sawm tur khanin kan in counselling a nih chu. Chutianga mihring ka counsel lai chuan a kawchhunga ramhuai chu a rawn inlar ta phut a. Ka hmaichhanah hian tia hetianga hnai tawk hian maw rum tawk hian mi rawn melh vel a nih chu. Engtik lai nge ka kut hi tia a chelek ka hre lo reng reng, hetia ka chelek phei kha a deh pawh hi dek lo, a thlawh hian a thlawk phei a nih chu. Maw? Ka phur ta luk tuk khan ka va ti leh vel a, khur chawrh chawrh vel a. A ngam lo lutuk, ralthuam min pek hi a tak a ni tih hre ro. Lalpa chu fakin awm rawh se. Uan nan ka sawi lo va, Pathian thil tih theihna ropui zia ka sawi tumna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang tak chuan chapo a awl lutuk. Ah, daih mai rawh, tah khan kan lut tawh dawn. A thil tih theihna i ropui em avang hian chapo a awl lutuk a nih chu. Kan thil tih theihna i ni lo tawh, nia. Ang leng lawp lawp mai te, an khur chawr chawr mai te. Mahse inti tih Lalpa ramhuaite pawhin hming avangin kan thu thuin an awm an ti a. Tin ani chuan an hnenah ṭek anga Setana van aṭanga lo tla kha ka hmu asin, Setana ang khanin chapo anga paih thlakin an awm ve palh ange aw a ti. Hrethiam em? Mahah chuan ani pawh cherub hriak thih ka sipai aw ropui lutuk alawm, mahse langin maw ka lakah helna a chawk chhuak a, paih thla miah mai. Nangni pawhin chapo vaih chuanin. Fimkhur ro. Tah chuan eng nge a sawi tuma chu maw? E ngawi rawh nanga phuah chawp mai mai in lo ti takin. Ngai teu rul te khawmual kai kuang te rah theihna thu ka pek cheu hi. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. A kim lo a ti lai hi a kim lo lai ka sawi ang. Ngai deuh rul te khawmual kaikuang te rah theihna thu rap tur chuan hneh a ngai Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Rah theihna thu awmzia chu rul a tih chu hmelma pa Setana a ni. Maw? Hetah rulpui tar. Ram khawmual kaikuang te chu tur nei mi chuk thin ramhuai te tihna a nih chu. Diabola leh a hote zawng zawng chungah hian Lalpan thuneihna min pe tawh ringtute hi ringtu zawng zawng min pe Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Amen. Hre rawh aw chu chu a pe tawh che pe dawn che chu chu ka neih theihna tur eng nge ka i rin rual khan a pe che. I pianthar rual khan a pe tawh che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan ringtu piangthar te pawhin he thil tih theihna hi a hmang thei Isua hmingin. Pawimawh lutuk aw kha lai kha eng emaw rau chiam kha kan lo tum ange. A thuain ziak tawk tikhan a thuain ziah chuan a tawk. Ngai teh u, rul te khawngawl kai kuang te rah theihna thu ka pe cheu a, Isua chuan a rap bet tawh a, ka fa rap ve rawh le ti nih chu. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka rap bet tawh a rap ve rawh le a ti nih chu. Eng chuan hemi ah hian hmai an nei ta nih chu. Aw, Setana tenawmzia chu maw a dawt leh chiah hi. Corrupted Bible ah kha chuan paih ta hmiah mai a ni. A paih pawh hi maw a awm e, a chhan chu ti hian a inziak. Hmelma pa thil tih theihna zawng zawng chungah nen a ti. Khalai kha chu hlau khawp mai. Chuan a Corrupted Bible ah kha chuan paih hmiah ta. Vanduai thlak takin chu chu kan Mizo Bible leh nan khanin an lo hmang ta hlauh mai a nih chu. King James Version te in en chuanin chu chu engziak ang. And over all the power of the enemy, a ti. Setana thil tih theihna zawng zawng chungah hian Lalpan thuneihna pe tawh che. Hallelujah. Voodoo a hmang amaw, anchhia a hmang amaw, witchcraft a hmang amaw, hetah eng eng pawh rawn ti sela maw? Santeria a ni emaw, witchcraft a ni emaw, satanism a ni emaw, inthawina hmangin a bei che emaw, A eng zawng pawh ni se, khang zawng zawng chuan kha Lalpan thu neihna pe ta che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chung a tih buai te chu Isua hminga i chhuah zalen theih nan thu neihna pe teh pe tawh che alawm. A chhan chu maw i kal hunah hian chungina an phuar, chungin an tih duh dah te chu i tawk dawn hre rawh. I tawng ngei ngei dawn. Lal Isuan synagogue a thu a va sawi khan maw Marka bung khat kha chhiar rawh. Ramhuai va tawn a tum a ni lo. Mahse maw, Pathian Lalram thlennaah chuan thim thim a mualpho thin a lang chiang thin. Thu a sawi ringawt kha pa pakhat kaw chhunga ramhuai awm kha maw awm hle hle thei tawh lo. Tunge nih ka hria, Isua a hlau lutuk, a hlau lutuk kha rawn tawng chhuak a nih kha. Ngawi la kaw chhung atangin chhuak rawh ti hmiah Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! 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 Lal Isua thu neihna i va nasa em? Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Lei leh vang lal berin thu an pe chu a chhuak nal nal mai ni. Hallelujah! Naupang thla em a te ko chhuak ni chhuak rawh tih chuan chhuak ngai. Nuai pawh ni rawh se chhuak rawh tih chuan chhuak ngai. Hallelujah! An tam lam a ni lo. Isua hi maw amah ringawt pawh hian an ngam lo Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! An khur tlawk tlawk mai a ni, an siamtu alawm a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu an siamtu leh keini min siamtu thlarau chu keimahni an rawn awm ta nia Lalpa chu fakin awm rawh se. A kha kan khah phei chuan e he a ni ringawt. Hremhmun tan chuan maw khurh tlawk tlawk na ni tawh. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. A ngam lo reng reng. A ngam lo reng reng. Chu vai maw Steve Quayle te chuan chu Steve Quayle chu in hre lo mai thei a. American a ni a. Khawvel mi hlawm tawp a ni a. Zah maw tel lo hian sentence khat pawh hi ka sawi thei lo a ti. Chutiang khawpa nun pawlawh. Maw zu in a engkim ka ti a, a ruih thei zawng zawng. Mahse Lal Isua ka hnena inlar mai chu ka nun hi maw a let thawk a ti. Zahmawh a bo, pornography a bo, ruihhlo a bo, thlarau in an thuam tak tak mai chu Pathianin a kohchhan kha hrilh nghal a nih chu. Bar a ka va lut te hi ti, zu inna hmun a ka va lut te hi engvang nge ka hrethiam a tirah chuan ka man lo reng reng a. Mi ding mai mai te hi an chil hi a phuan a, an rak vak an let thla tawp zel a ti. A va lut ringawt kha nih chu. A tir chuan a hrethiam lo a ni. Awmzia chu an kawchhunga ramhuai kha amah awm thlarau thianghlim khan nasa lutuk a, a va lut kha maw chhuak turin thu pek pawh a ngai lo, an chhuak tawp, an mualpho tawp mai a nih chu. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute u Lal Isua chuan maw heng ai thil ropui pawhin la ti ang a ti. Hallelujah! Ka ti ang hi a ti ve ang min ringtu chuan a ti. Mahse heng ai nasa pawh hi a ti ang. Chutiang taka min hman theihna tur atan chuan maw thuneihna min pek kan hriat a ngai, amah kan rin a ngai. Mahse kan chapo loh a ngai. Amen. Thil tih thei tu ta nge? Ropui nei tu ta nge tih hi theihnghilh lo la dik a ni mai. A ta a neitu hnenah hian pe zat zat la dik a ni mai. I ti thei ve maw i tih hun hunah maw i tih thei loh zia i rawn hriat tir ang che. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Lal Isua chuan a zirtir sawmsarih te chu hahim in rawn Lalpa ramhuai te pawh maw ramhuai te pawh maw i hming avangin kan thu thu in ei hming thu kan pe maw chhuak nghal pawp maw le a rawn ti nih chu phur lutuk naupang naupang te ang mai kha maw. Mahse Lal Isua chuan a veng nghal, Cheng ang Setana van atanga tla ka hmu sin. Ni e, rul te khawmuai kaikuang te chungah chuan thu ka pe cheu lo a, thil tih theihna zawng zawng chungah nen chuan a dawt leh chiah hi maw pawimawh lutuk. Engmah in a tina tawp lo ang chuan ti leh ringawt a ti rawh helaiah hian. Mahse maw English version thenkhat hi an ro, Engmah in eng kawng mah in a tina tawp lo ang che ti kher kher. Eng kawng tih kha pawimawh lutuk a nih chu. Engmah in eng kawng mah in a tina tawp lo ang cheu. A mak a ni aw, ramhuai i nena inbeihna ti tawh mai teh ang. Hei ka va buaipui reng ni lovin Istri tawh tum miah lo, fimkhur lutuk a kan chet lai pawhin va tawh palh hlauh te hi awm thin. Tawh! Chet sual zeuh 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 inzai palh te, aw hmuihmul ziah laia ziah palh te. Khang zawng zawngah khan an inrawlh thei hre ro aw. Aw, chuan Lalpa kutah hian kan inkawl tir hmiah hmiah ngai. Aw, chet hi an tum reng. I thlarau an khawih thei lo pawhin in rilru an bei ang che, i rilru an khawih thei lo chuan taksa an bei ang che, natna hmang talin an bei ang che. Chuan natna hi maw ui nia ka cross a ni ti ringawt suh. Aw. Lalpan a thunun nan che engemaw Lalpa atanga na nih chuanin thu dang ni rawh se. Mahse langin maw hmelma pa Satan atanga natna hi chu a do hian kan do tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tuar suh kha kha chu i tawrh tur a ni lo. Ka cross pawh ti suh. Mahse langin hmelma pa a nih chuanin i do let tur a ni. I taksa a khawih thiang lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua thisen a tlan i ni tawh. Hallelujah. Engmah in, eng kawng mah in a tina tawp lovang che tih tur a ni helai hi. Engmah in, eng ramhuai mah in, lal deuh emaw, lal lo deuh emaw, hmanraw chi hrang hrang hmang thei emaw, thei lo emaw, leh eng kawng mah in, kawng hi a ngai a nia hmel vapa hian, eng kawng mah in a tina tawp lovang che. Hallelujah. Lal Isua kan awm chuan. Mahse maw, a tawpah chuan lawmna tur dik tak min kawhhmuh ta a nih chu. Nimahsela ramhuai te in thu thu an awm avang hian lawm suh u ti. Chu thuneihna chu ni a min pe Lalpa a ropui khawp mai. A rawn kan bawl theihna tur leh Saltan te kan chhuah zalen theihna tur atana min pek a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau bo te kan hmangaih tak tak a nih chuan an kawchhunga ramhuai kha hnawhchhuah kan duh ang chu tiraw. Mai mai an an nun a ti a ti buai em alawm tiraw. A sawi sa nasa lutuk. Mu thei lo ten a siam a, mahni intihlum tur ten a bei a, khuar khurmah te maw tui chhun chhuah a paih te pawh ka hria. An hre lo reng reng ni khaw lovin an khaw chhunga mi khan maw tih hlum a tum a nih chu. Inchung atanga paih tum te ka hria. Chuvangin khatiang taka tih hlum tum a kha chu chhuah rawh tih kha tih tur alawm. Hallelujah. Maw. Mahse ramhuai te maw kan thu thu an awm avang leh chu thu neihna chu Lalpa Isua Krista vang ringtuten a kan hman avang hian Khami avang khan lawm loh tur pawimawh khawp mai ta lo, lawmna tur dik min hrilh a nih chu. Thil tih theihna power, Pathian thil tih theihna Lalpa hming a hman ve avang khan lawm suh. Vana in hming ziak a nih avangin lawm zawk rawh. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhandam che avang khan lawm rawh a ti nih chu. A chhan chu maw, a lehkhabu a hming chuang lo chu thupuan bung 20 chang 13 14 chhah chho kha chhiar la maw? Tu pawh chu lehkhabu a an hming ziak lo chu meidil an paih bawk a, a ti. Beram no nunna lehkhabu ah hian kan hming a chuan loh chuan a pawi lutuk dawn. An zawn an zawn an hmuh loh che chuan maw meidil an la paih dawn che. Chuvangin, Lal Isua i sualte sim a, Isua Krista Lal leh Chhandamtu i pawm a, a tan a nung tur leh a tan chauh a, a hnung zuia a tan chauh a nung tura i inpumpek chuan i sualte silfaiin a awm ang a, Thlarau Thianghlim chantirin i awm ang a, i hming nunna buah ziak a ni nghal ang. Aw, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha kha ni a chuan dan chu maw? Hrethian em? I fel vang a ni lo va. Isuan a thawh zawh tawh vang a ni. I hlawh chhuah theih pawh ni lo. A thawk zo tawh. A kin ta a ti cross ah khan. Hallelujah. Thawh ngai zawng zawng ka thawk zo tawh. I sual man bat ka taksa ah ka pe zo tawh. I tawrai ka tuar tawh. I mualpho ai ka mualpho tawh. I khawlohna ka phur a, i natna ka phur a, i lungngaihna zawng zawng ka phur tawh e. A man pek a ni ta full in. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chhandam nei thlawn a ni lo, Isuan a man a pe. Chuvangin a ringtu tan chuan thlawnin kan dawng, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thil pek a ni, thil tih avang a ni lo ve, a tih hi hrethiam ang u. Chutilo chu miin a chhuang dang ei tawh. Chutiang bawkin he ramhuaite chunga thuneihna hi Lalpa thil pekah khan a tel a nih chu. Efesi bung khat chang thumah chuan kan Pathian leh kan Lalpa Isua Krista Pa hnenah chuan maw chawimawiin awm rawh se. Ani chuan van hmunah te khian Krista Isua chuan thlarau lam malsawmsak te tinrengin mal min sawm a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Chung zinga tel pakhat chu kan zir a nih chu zaninah hian thlarau malsawmsak te tinreng zingah chuan min tibuai thin leh min bei thin leh Ringtu dang leh mihring kan mihring pui dang te Pathianin a hmangaih a thisen a tlan tawh te, an luhchilh an tihbuai leh tihhlum an tum an tih retheih mek te, ah chung te chu Lal Isua hminga chhuah zalen an awm theihna tur atan chung ho chungah chuan Lalpan ringtu tin hnenah hian thuneihna min pe tih hi hria ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan a thu kan sawi tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se.